movie in Janna chuan tlangwal chelo tak pahnih manlai European in cheidana in thuam te chu anron langa anni pahnih chuan in biakna khon khan tak anlo nei dun ani hmel hle bok ma se anni pahnih chu high school zirlai hmeichhe pakhat kai seruni mai suang to na mi mai te chu anlo ni renga ani chu second year zirlai mek ni in kai chu manga le anime ngai na tak mai mi ni in ani chuan mi pa te in kara mangai na lampang hi a buai puina sa hle thina chuta an bas chuana chuan tlangwal pahni in nei taka an thuduna an ti vel an mu chuan kai chu phurna sa hle in aza chung maya ma se tlangwal pahni te chu in ngai zong lam ni lovin thian thatak in nela in kuwa in fiam mai zok an lo ni renga kai chuan chu tianga mi pa in nei tak le in holo tak anom dun a mu reng hian alo phur hu reng thina ni kai chuan tlangwal pahni te thla chu lakruk sakin angei tu narama chuan anni chu European mi te namthum ang in bel tirin in zomna alo nei tir mai zok hi alo ni a atira kan mu to ta kang khan kai chuan an classroom chu thleng felin chuta chuan bas chunga ami mu te pani bokha mule in anni chu a classmate te anlo ni vereng mai pakhat asam dum zok ming chu Yusuke Igarashi ani a soccer club ami ani nge bok a pakhat zok sambuanga chu Nozumu Nanashima ni in bad boy anga langchi khani a kai chuan anime lama a character pakhatami nen chuan in ang ati hle bokani kain an classroom lam apan le mek lai chuan an senior pakhat Asuma Mutsumi chu amua ani chu history club a atel pui ve thau alo ni bok asumi chuan nui chunga kai chu lo bia in chibai aron pe a kai po chuan hoi hom taka lo chonin alo chibai let ve bok ti chuan kai chu kal sang le to in asuma chungchang chu akal pa chuan angai tu chun zom renga ma se aswang tu narama alo chena sat ema wang chuan akal na lam chungai tu alavin kai chuan first year student tlangwal in khai khizar mai chu awatau chor maya chu zir lai ming chu hayato sinomiya ani in mu khom na hmun atanga lo let chi ani in ani hi mile khathiam thei tak mai ni ma sela chi ai ma takang che kha ani le ang loya chutia an lo to te po chuan alai ang reng hle a ma se a mela chuan atilang lutuk lem lavani kai chuan hayato chu mikhir tak angalang ma se chungril lama ero mingil nei takani chu arin dan sa nia asuma nen chuan andang lam hlakin aring bok kai le achian nu chu an school gym a chuan kalve in zirlai mi patena basketball an khel lai chu an lo thlir duna ma se kai chu a game ena reng chuan aril ru pelavin chutia zirlai mi parwal an han in fiama an han sequel velte chuan anime character adu zual ho anga chuan alo chan le man mu'a zana lo ni chuan kai chu pindan chunga chuan nuam ti taka lo om le to in a anime tu song play chuan alo hlim le hle to a series en chu mirisaga ti ini in chumi a character pakhat siona big fan ani bok ma se chumi a en lai episode a chuan siona chu an thi tir ta ka wang chuan a ril ru na hle in ama chu angwai veka a anime character du ber sion an thi tir awang chuan kai chuan tuar na hle in kar khat chung lai mei chu apin dan po a chua san du lawa anu in a tur aron pek te po a du box silo kai nu chu afanu omdana wang chuan hlau thong hle in kai nu chapa takerwa nena chuan afar nu chu bi a apin dan atanga chuak le tura min tur chuan atir ta topa takeru chuan in afar nu pindan kongka chu tlo che thuain kai pindana chuan alut ngal zata athil mu chuan a thong nge mai a chan chu kai chuan ari na tam tak lo hlo manin amma mei che thau chum buang ni thin kha a zenin arianal da zai mai ti a mu wangani a chan ber nialang ta chuan kai chu siona thina awanga aril runat wangle kar tluana ei tur mumal po ai du lo wang ni ber chuan a hriat theya a om dan chu kai tak ngial point a reng lova dar thalanga a hanin en chuan a me lo cher dak to le dang lap chu a mu veta aril po atram tak zet to atu ka kai skula akal chuan azirlai pui tu ma chuan an lo sheri lova a chan po alan dan dang tak wangani amma an shiat thin an thenu kai khachu thau chum buang kha ani miau sia tuna alan dan chu tlangwal te du chi tak tur ani to tlatani
classroom chunga a han lu chuan a classmate te chuan an lo en du hle maya an thian nu kai ani ti reng an shelo kai chu azir lai pui te na an thlireng chu a anuam lo hle a thian te chuan ama kai tak tak ani an ring hlom lovani nuam lo ati ema wang chuan a classroom atang chuan tan chuak dein chuta an skula mi pa panga te chuanin an ron mengal boka an zinga chuan asuma po atel ve ngei bok an ni ho chu a hma atang toa a suang tu narama alo mi thla thin te theu an lo ni boka chu tianga thil thleng a letling ta thut mai chu ama tak po aom thiam lo let ding zok hle a du thlan tur ber po a shelovani an skula mi pamel tha sang fal pali te chuan inde te chu apuya tan an lo som theu khialo ni a chu po a rual le ngalin tlangwal mel tharual tha ho chu kai de tur chuan an lo lang da tham mai an landan ringot atang po chuan kot thlera lo nula te ru chu ati buai map mai thlir har an ti hlom ema khodang hoison theimang po an lovani an kalkwal vel na chuan kain anime merchandise an zor chuan hun hi athlenga kallo tum viau ma se atu na chu thunun thei thlon lovin dor chunga chuan thil engamotal leitum chuan lu chu atum thlotange nge a ma se tlangwal mel tha pali te mule shiata anime ngai na le a chil lutuk angalan chu adu big haulo thung du thanna siam chu kai chuan a har sa avanti tak em ma se a hnuwa chuan in sum rei thei thlot lovin kai chu a merchandise vel lei tur chuan dor chunga chuan alu tange nge a anime character du ber chu avalei sak bokani atu ka chuan kai chuan a best friend amonei hena chuan anin de chungchang vel chu alo shil ve a tlangwal mel tha pali te chanchin le thil thleng engkim chu kim chang takin a soi veka chutia an thian du na anin biak lai tak chuan theater club zirlai hote chuan kai chu ron bia in an zinga pakhat sakasita chuanin an school drama chan tura achang tunu ni tur hian aron soma chuta kai po chuan an som na chu lo pomin alo phur hle mai drama achan ve ngei chu atum thluta a rehearsal an nei na hmuna chuan kai chu tlangwal mel tha pali te chuanin an lo troi om veka kai chu skula a role play tura wang chuan a phurin a hlim hle ani ma se ama le ama chu ain en kol thalo thung ruwa surlai thleng chuan a practice thina chuta asuma chuanin kai churan be in cholve lok tur chuan aron shila chunglama chuan in shrufain a chol ha dama asuma chuan apang te chu de sakin khosika nei ani ti chu a sheta a in lama chuan kai chu a hruai hong ta ani kai chu ruwa adawa kai chu ruwa adawa wang chuan adam lo ta ngei boka anu chuan a fanudam lo churon bia in a classmate ten an ron tlo thule ai tura kek te an lo ken sak thu hi ashila in lama kar kha chung te meu adam lo nuwa chuan kai chu a ma ang mai khan aron thaule talua mai a classmate te po chuan alan dan thar le chu mak thlir hian an lo thira yosike nozumu le hinato te chuan kai chu alo thaule ta ka wang chuan biak that le chak na po an nei to lova ma se azumi ero chuan a thau te po chuan enga ma ngai lova a chan chu kai chu ani na ang angin apom mai zok hi lo ni nozumu chuan ngai dan thar lo nein kain ri na a peile dan tur chu ania taksa soizoi na lam atile taksa soizoi na lam atile ani chuan a ma miang che khan a zen na lin a pian alo moi le thei don ni na sia ma se azumi chuan chu tiang chu alo du ha ulo maya a chan chu kai alo luata taksa soizoi tir chu a phal lawani kai chu an school drama play tura chuan a chang tunu tur chu alani thau maya ma se alan dan te thura wang chuan ma se alan dan te thura wang chuan an ho tulam chu an lung oi vak to lo ani thak tur chu zon mai tha in an sheta a chu tiang thu an soi kai na alo shiat chuan aril ru na hlei na trap vak vaka ari na peile ngei chu atumani nozule hia to te chuan kain ari na a peile ngei theinan chuan thei to man chhuwa puya thau na le phu na anei theinan an lo fui pa reng bok kai chuan thei to pa chua a beina te nozumu an a hmu chuan a in thiam lo hle mai top mai turati in angai tua thua soya ma se kai chuan ari na tlak tir chu tum hle in a role play tur po chu midang lak ngai lawa ama ngei na chan chu adua amonei chuan nozumu le hia to te pani chu bia in anni pani chu anin kom ngai thawa chu wangin kai hua mi pa pani in ngai zo ang te walan sak tur chuan ati tangota
chu tianga an ti ani chuan kai chu phurna na satak an pe thei don ni in a sia a chan chu kai chu mi pa le mi pa in ngai zon na lam atui pui viau wangani thu a shil boka no zumu le hi to te chu amonei ro nang chuan kai hmuah chuan in holo taka omin kutin kai hian kai hmu turin an lo kala chuta azet zong kai chu phurna na satak nei tirin reipo ngai lavin a cher na chu a nei let le theita a thian te chunga chuan kai chu lom leilom thu a shila anni wang liao lewa cher le thei ani thu te chu a shil bok anni ho chuan an thian nu kai chu pui bom zelin tran pui angai na kongtin renga chuan puin akianga chuan an tap chota classroom chunga chuan nozumi le kai te pani chu an ron langa nozumu chuan kai nena chuan adu thu a shilta a kai po chu athusia chuan barakhei hle in asia tumlo deu nozumu nena changa asheta mai chumak te po atilet lingzok hleani ma se chu chawani lo yosike chuan in kai chu adu thu a shil vele boka chu tiang bokin hi a tole asuma te po chuan kai andu thu chu an shil vek bok chu tianga mi pa mel tharwal tha pali te na andu thu an shil tamai chu kai tan po thil sia thiam har tak tu le boi thak tak tur chu ani ve a chuta kai chuan tlangwal mel tha ama du tu te hau chu in chunga hian kau khomin anni pali hnena chuan ti tur hi atuk saka chumi chu ti hlo tling thei an om ani nga chuan ati dik thei ber chu abial pa atana apom tur thu hi sila chana dik tak duman an pe thei lawani chuan tuma chungai zon lo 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 atum thu asilani chuta zona chu kai chuan mi pa pali te chu an zot ngala tuma chuan an chang dik theilo zona to ber a zot thlen chuan chana chu azumi chuan aron chang dik lo maya te chuan azumi chu kai bial pa alo ni theita school an ban nu chuan kai le azumi te chu kaldonin chuta chuan azumi chuan kai nena chuan achung changa dot asoi thu chu asila zona an chan dan chung chang vel kha ani asoi chu azumi chuan in kai na a than chana chuan a khong e wang chau ni na ngaya kai chuan asumi the soi chu adik ti apom thlapa do ta soya wang chuan ama po chu a in thiam lo hle mai ma se asumi ero chuan enga ma ngai lo turin atia ani chuan kai chu ari na atlak niam lai ni emo a thau lu alai pu adu na chu ala re lo thu hi shila azumi chu tlangwal dang te ne na inel na nei ngai to lo tur chu a hadam mel to hleya engtik lai pu kai tran pui ain huam leng don thu te chu ashil bok athil ngai na le nuam ati zonga te chuan ati boi don lo thu le a khuwa khir don ha lo thu te chu kai ashila chuta azumi chuan an drama chan tura lalfa palem a chan don awangin a thian te chuanin an thil tilai chu an lo thir sak ve a thil thleng omin an drama chang tura an ti a chang tu nu chu rem chan lo na awanga a chan le thei don tak lo awang chuan an hruai tu pa ber chuan kai chu aron bele a an chang tu nu atana ron chang le lok mai turin aron somani ma se kai chuan lo narin ama ai chuan no zumu zok chu rol chu lo pe turin atia chu tiang ani chuan yusike kianga a perform ve thei don wangani chu tiang ati chan po kai chuan fujosi chung chang thil wangani a rin lo deuh mai hian kai rot na ang chuan theater club te po chuan nozumi chu leading role a chuan an chan tir ta a nozumi le yosiki te chu an school drama play a chuan partner angin an chang chuak ta a romantic scene lai te chu school a chuan an changani chuta amone le kai te thian dun fujosi ngai na te pani chuanin an lo hlim puin chutianga mi pa pani te lungkuai taka an han chang dun vel chu mu nuam an lo ti hle a auring ringa chuan an lo tangani